nè em mParivahan hi man thei lo chuan tuna ka ti danang hianin ti don niam sabera chuanin heian kan tianga settings a phone settings a ilutang settings a chuan apps a ilutanga phone ai nang vek lowa amara chu akal mangai an awangin in phone an lein zong chop ve to mai anga apps a hian ka lutanga chuan ta hianin application sang sang ron langa ta hian mParivahan kha ka zong don ni ta hian om ta next generation mParivahan ta hian ka luta ni ti chuan hnuai lama ka chuk thlanga storage a hian ta hian kan lutang helai hian luta chuan hei hi data zong zong hi clear data veilam panga hian mo data zong zong hi clear vek ta ni ti khan ami data full lutuk khanin mParivahan kha en kha har thina ti kha chuanin a clear ta zotanga chuan chi khat le a chuan play store an lutanga mParivahan kha yen don ni hei ta chuan kai chu ngai lowa nang mani han update ngai ti alo om chuanin play store a yananga open ti om lo update ti lo ji update ngai chu update angai chuan yen theilo ani ti kha chuan mParivahan a lutila motor documents ka du ha ka lut thei to ni ti hian apps kha ni china han data kha ka clear vek awangin abul tangin ta hen sign in that le turani kan sevek thonga kan phone number ta hian code kha kan chunga mpin kha chuan OTP lo thlengang 482649 OTP kan verify ya dik ta chi a ta han kan lut lengan kan mpin mang khan tiga chuan ta hian motor number kha kan motor documents en du kha vahan du kha kan vahan to don ni ke en theilo char char an china khai po kan ti chinang hei hi MZ078045 MZ078045 ei kan an chinang en thei ta sat mai han lo ti ve ula nang ni point en thei ka ring lo me